Sibai ule hei tunju ma hian mizo tena kan du ar sarep tui taka siam dan ron tarlan katum do na vok sarep ang taka ron siam chwa kha katum ber ania mizo te zinga vok sarep du tu kan tam ma kan sadu ber ani thu te kan soi fo chin ani chuwang chuanin vok sarep ang taka ar sarep tui taksia siam chwa dan kha ron ko mu cheu katum ania tin vok sarep te vok sa shim te sa shi sel lu tu kan ni lo wang hian kan eitam lo te hi a hima tun la ya phei chuan eitam lo a tha a chuwangin ar sarep hi a thau si lo tui taksia pai tur eng ma lo siam thei ani wang hianin lo inti mu tlang ilangin tui da vin in lo siam ve cheu don nya Purun var hi fangruk kamanga te lutuk lo ania ka purun var man te hi heti hian kadeng som sok ani chip lutuk ka den som kher angai chuang lova hetia kan den som hnuah hian kan lo da sang ri photanga kan pol tur dang kan siam le ang purun sen hi pum khat kamang dona hi sin lutuk lovin ka chan som ani adu tan chuanin purun sen hi pum ni po alo man theya amai ro chu a ul sam thei ang ber tur kha lo ko mu cheu ka tuma wangin pum kha che ton chuma hian karon mang a atel tam khan atui le zwal don ani adu tan kha chuan chumi nuwa marchapui hi pum ruk kapmanga thak lutuk lo turin ka siam dona wangin ka tel nem lutuk lo ani adu thak deuh hlek chuanin he ai tam deuh hlek po hi in lo tel mai anga tin marchapui te hi a sen chi hi in mu ker lo poin a eng chi po kha pol ula a poi chuang lova marchapui rim hi chu atui vek ani hi kan pol don a kan lo da sang le ri phutang an tam hi asil faisa hi gram zani ania tun chuma ka man tur hi arsa te hi ka siam nem lutuk don lo wangin ka mang nem lutuk lo ani tin ka an tam man te hi alian lutuk lo wa chu wangin alai taka hian ka chan top ani ka chan som na sa em chuang lo wa ti hian ka chan nuwa hi chuanin ka da sang le ri phota thil dang kan siam le phot don ani tel hi fiante ruk kapmanga tablespoon ruk ani tablespoon le teaspoon hi chu thlemin dang lam sheti in chethiam ve thawanga ta hianin ka chuan hui nuwa purun var ka den som te kha ka thak ta ani tel hi tlema asadeu leka lo chuan hui tur ania an chuti ni lo chuanin purun var te hi du ang to kin a hui thathin lawa tlema ut thei deuh hlek turin tel hi kan chuang sa don ni chumi hnuwa purun sen ka chan som te kha ka pol le a heti hian kan kang phot don ani chumi hnuwa ar sare phi gram zani ka manga tun chuma hian ka siam nem lu tuk don lowa heti hian kan tel chuan huya hian kan thla kanga reilo te minute ni vel kan chuan hnuwa hian tui kan polanga tui hi awai hianin ml zakwa vel kapmanga tui no lian deuh leuh no thum ani ta hian chi hi kapol sa le dona chi hi fian te khat le chan ve kapola an thu re phi tlem hi kapol bokani heti hian kukara hian kan phit tir don ani minute somni vel ka phit tira ar sare phi chu a min har lutuk lo wangin a tok vel che in ka sha minute somni ka phit tir nuwa chuan heti hian alo umta a asa te hi kan thur chuak phot don ani kan thur chuak anga atuya hianin an tam kan thak le phutang hetia sa hi kan lo thur chuan nuwa hi chuanin kan sa sang te hi kan lo da thari phutanga
kan arsa chum na tuya hian marchapui kan chansa kha kan thak phot don ani heti hian kan thak anga kan thak zuwa hian an tam kan chansa ti kha kan thak le anga tu hi tlemin kan chuang so le photang hemi nuwa hianin an tam kan thak ta heti hian an tam hi kan so tir bor phot don ani tin an tam ka thak hianin reilu tuk ka chuang ngai lem lawa ke chuanin min lutuk angkha ka du thin lawa ashing deule kyanin ei hi atui hnaya tin atui zok a hrisel bokin ka sha a min lutuk lawa chum hian tia an tamte kan lo chuan lai hianin kan arsa te kha kan lo chan som don ani sin lutuk ka chan som kher rangai chuang lawai ti hian ka pottar nuknuka ke chuanin dan ang tok khachu kan chi thiam mai anga ke mani in sin deuh hlep tu tan chuanin po sin deuh hlep mai tur ania ti hian kan du ang toka kan po dar nuwa hian kan an tam chuan so bor khan hi ti hian kan thak ta a ti hian kan chuang so dun le bor anga chuan reilu tu ka ngai to lova hemi nuwa hi chuanin kan ei thei tu ani hei hi arsarep